Ole be my kalahian Jesus keep me near the cross. Isu Kraws mi hnaihtir rawh tih la kan request sa pla arun request awang hian. Hian sa pla in chang khat thi kan support anga chuan mi zo la kan sale don nia. Thil pakhat lo kan tle ro lai khan zai san te hi nuam kan ti em a kan in ti thei thina amana chu zai sang rewat kha zai thiam po chuan lo ni chuang lawa han upan deuh chuan zai niam te kha han nuam te kan lo ti ve le a chuan he la poi niam chel cholin kan an sa chin don ani kan sana tur ki hi A flat ani dona G chord in kan play thung don ani. Jesus, keep me near the cross, there a precious fountain, free to all a healing stream, flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my rapture soul shall find rest beyond the river. Isu Kraws mi hnaihtir Cross a chuan karo pui hong rose ka tharau lui pia lama ta ka chol thleng khani du tok phot meang